Mipa in a bum tawh che em? Hmeichhia te hian mi ring kan awlsam a, tawngkam thiam taka min tih hi chuan kan ring leh nge nge thin. Min bum a ni tih kan hriat hnu pawh hian min la bum nawn thei tho zel, kan at vang a ni lo a, hmangaihna vang a ni. Kan duh luatah min bumtu pawh kan ring leh nge nge thin a, mit ngeia kan finfiah hnu pawhin kan mit min tihdel sak leh thin. I hmangaih em em thin, hma hun i lo chuang tawh pui thin khan a lo bum tawh che in a lo kawp ve tawh che em? A tirah chuan i na viau vang a, i mittui a tla ang a, i lung a lengin biak leh i chak thin ngawt ang. Chutiang khawpa i tuarna a i la na a nih pawhin a awm lo chuang hleinem. Nangmah kawptu che kha i hmangaih leh i rin ber a ni miau si alawm tiraw? Mahse hei hian lo inti chak thin ang che aw. Buma kawptu che khan hmangaihtu a bum a ni tih a hre lo va, hmangaihtu a kalsan zawk a ni tih a hre lo. Bumtu che an awm laiin hmangaiha kawh a ngawih ngawih chaktu che an lo awm ve reng thei a nia. Nangmah lo nghak rengtu tan kha bumtu kha malsawmna a lo ni ve reng thei a nia. Tuna i chahna khan nakin lawkah a la nuih tir thei che a, kha bumtu avang khan hmangaihna kawngah i chhel phah ang a, i chak phah ang a, i tan zirtirtu tha tak a ni thei. Beidawng lovin kal dem dem la, hliam chu a dam hma leh a dam har chi a awm ang hian i hliam chu a dam har a nih pawhin dam thei lo a ni ngai lo tih hria la, muang changin i la dam chho zel ang.